Mia pa, ngate kha ti pump vak vak mai a. Engvang a mia pa ber rawn ti ringawt nge maw i nia? Dim bak solo te in pump vak vak vang hian lo hmun dang dangah te pawh pump te pawh a chhiat phah thin ni. A pump dan tawk te te hi awm a si. A rin tlak tak tak chuang hleinem tiang mai mai. A rin tlak a i pump haw pur pur kha. In atan a tlak a, eirawngbawl nan a tlak a, inbual nan pawn a tlak tih hre ta che. In nu phei chuan inbual tir teh a keu vuk ang a, ngaihhlut a chang a hrang dang chu in nu phei chuan. E, a ni dawn tak maw? Dim a lo ngaihhlutna chang hriat ve tawh tur a nih chu. PHE Department in hmun hrang hrangah sum tam tak sengin tui pump chhuahna tur a verh thin a. Mipuite chak khai leh mamawh phuhruk turin lei thuah thip sarihin a filter tui thianghlim leh tha kan neih theih nan pump min siam sak te hi hmun thenkhatah chuan ngaihhlut a dimna chang te an hriat avangin tun thlengin rinrawl berah an la nei a ni.